turgo te thil ti bungriat na solan kaushan na ti roda tin chu mini atang chuan Jerusalem khua kaushan omte chu na satakin anti duda tanta ti chuan turko te chau lo chu judai le samari ram khotina andar taveka tin pathian ngai sak tu ten nemo Stefan chuan phuma na satakin an tra sola ero chuan kaushan hote ati duda ema intin aluta ame paina nuk chuaka tanina akung thin samari khua chanchin thashil tina darte chu khotina ankala thu chuan shil zela tin Philippa chu samari khua azukala anhena Krista thuat lang au puya tin ram huai bol hlote chu mitam tak an manate ko chunga ta oring taka awa an chu awang le zengle ke bai tam tak te po an lo dam ta ko wangin mi puiten na thu an hriata athil makti ten muin Philippa thu soi churil ruhmun khatin an ngai saka tin chu mi khua chuan na satakin an lom ta tin a ming simona mi pakhata oma ani chuan million kani tin mana chu mi khua chuan doi mangin samari khua mi te makti takin a siam thina mi zongjong chuan mi chheber atangin lalber thlengin he mi hi pathian thil ti theina ro pui an ti kha ani hi tin a thu an ngai saklom thina a doi mangin rei tak makti taka siam thina wangin a thu an ngai sak thina ni nimasela anni chuan pathian ram chanchin thra le Isu Krista ming chanchin thra Philippa shil chuan oi vele a me pain baptisma an changta tin simona meu poin a oi veta tin baptisma a chanjoin Philippa hnena a omrenga chin chiana le thil makna satakati te muwa makati hle mai thina tin Jerusalem khua tirko omte khan samari khua mi ten pathian thu an oi ti an hriatin an hnena Peter le Johana chu an tira chu mi te chu an zu khen chuan tharau thianghlim an hmu theina an tongtrai saka chu mi ma chuan an zinga tu ma chunga ala thlenglo lali so mingin baptisma an changchau alani tin tirgo te chuan an chunga an kutan ngata tharau thianghlim an changta tin tirko te kun nga awanga tharau thianghlim pek ani ti simona na muin hetiang thu nei na hi mi pevero u tu chunga po kut ka nga na apiangin tharau thianghlim an hmu ve nan tin an hnena tangka pek atumta nimasela peterana hnena I tangka hi boral rualin boral vero se pathian thil pek tangka suma lei tuma wangin heng thua hian I tel ve love chanpo inei heklo iril ru pathian ngai na fel love chu wangin iswal hi simla lalpa hnena tongtrai ro chudi chuan iril ruai ngai tu hi angai dam ma na che o na swal na satak phuarin iom ti ka hria e athia tin simonan in thil so hi engma ka chunga athlen lo nan nangnin lalpa hnena mi tongtrai sakro u atia achanga chudi chuan an ni chuan lalpa thu chuan hriat tira an soi zo in Jerusalem khua an hole a samari ramami te kho tam tak nena chanchin thra chu an hril zela Philippa le Ethiopia mi tilre tin lalpa van tirko pakhatin Philippa chu bia thola chimlama Jerusalem khua tanga gaza khozuk chhun konga khan kalro chumi kong chu thalera akal tlangani atia ti chuan athowa akalta tin ngai te Ethiopia rama mi pakhat Ethiopia lalnu kandaki nuaya mitilre lal tak aro zongjong enkol tu Jerusalem khua pathian beturin han kala a holam chuan tolai le ra thu chungin zol nei sai le kabu chiar zela tin tharau chuan Philippa hnena so tolai lir so va hnaila va pol ro atia tin Philippa chu mitil re hnena chuan awatlana zol nei sai le kabu chiar ti a hria I chiar kha a omje hraim atia tin ani chuan tuma mishil fialovin engtin nge ka hriat theyang atia tin a hnena thu chuak turin Philippa chu asom ta tin pathian lekha a chiar lai chu hi ani tal turin beramangin ani chuan hruaya beram no a mulmet tu ma angoi rengangin ani poinaka a anglo atlom lain achunga thure lan phallo athla te chanchin tuin nge la hrilang khovel atangin anun an lak saksia ti
tin mitil re chuan Philip chu bia a hnena zol nein heng thu hi tu thu nge a soi ama thu nge midang thu ka zo ta che atia tin Philip chuan a soya chu pathian lekha thu chu abula atana a hnena isua thu ashila tin kalkongan kallain tuyom nan thlenga tin mitil re chuan ente heta hi tuyom baptisma chan na tur engin nge midal kher atia tin tulai lir chu din tira an pahniin Philip le mitil re chu tuya chuan an zukal dun ta tin Philip chuan ani chu a baptista tin tuya tan chhuwa chhovele lalpa tharau chuan Philip chu alabota tin mitil re chuan ani chu mule talo lim taka kaltak zel wangin nimasela Philip chu mi in azota khwa an mule ta tin nakal tlanga kaisari khotlengin khotina chanchin thra chu ashil zela bungkuana sola pian thar thu sola ro chon lalpa zirtir ho avau thu le tha atum thu ala chak chuak ta chewa puithiam lalber hne na akala damaska khwa in khom na in zonga mi te hne na pek turin lekha te adila konga mi chu tu po a mu chuan meichia po mi pa po Jerusalem khwa phuar chunga a hroi theina turin tina kallain damaska khwa thlendonin thokle khatan eng vanata avelin alaweng taphuta tin leya atlua anena sola nangin engatinge miti duda tin o asia tinani chuan lalpa tunge ini atia tin lalpa chuan isua iti duda hi kaniye nima sela thola khwa ludro ti chuan iti turan lo hrilang che atia tin anena kalve te chu dang rengin an dinga ozong an hrena tuma an musilova tin sola chu leya ta chu athowa tin han menga engma a mu thei talova ti chuan akuta an kaya damaska khwa an shwailuta tin nithum khomlovina oma engma a ein na in lova tin damaska khwa chuan aming anania zirtir pakhat aum tin lalpa chuan mumang angin anena anani atia tinani chuan ente lalpa heta hi ka atia tin lalpa chuan anena thola kothler ngi lantia chuan kalla juda ina tarsa khuami aming sola zo chuakro ngaite atong trai mekani aming anania mi pakhat luta amitivar turin achunga kutngatin amutoe atia tin anania chuan lalpa chumi chuan Jerusalem khuwa imi thiang hlim te chunga ti swal tam zia thu mitam takka kashiani tin heta po iming lama piang phuar na turin puithiam lal te hnen ata thu amurenga sin atia achanga nima sela lalpa chuan hnena kalmairo gentle te lalte Israel thla te hnena kaming pudlu nana kabel ruat ani yelom kaminga wanga shom engtiana satwar turnge ani ama kala entir don ani atia tinanani chu vakala ina chuan avaluta tin na chunga akut angata kanau sol imit warna turle tharau thianghlim khata iom theinan lalpa ilo kalna konga inhena inlar isua khan mirun tirani atia tin thokle khatan namitata phulipang atlatangala amit awarle ta tin athowa baptisma changta tin so aya alo harle ta damaska khwa solan thu ashil tin damaska khwa zirtir ho omte hena chuan nienge moza ta oma in khom na ina te chuan isu chu pathian papa ani zia thu atlanga pui tangala tin na thu tu zongjong chuan mak anti hlea hemi hi Jerusalem khwa heming lam tu te ti du da thin kha ani lovem ni chungmi te chu pui thiam lal te hena phuar chunga hruai aron kal chana ni kha antia sola ero chu alo chakle zwala chumi chu Krista ani takzet ti ashil fea damaska khwa juda omte chu ati dang hiau thina tin ni rei taknuwa chuan sola ti hlum turin juda te chu anin rona nimasela sola chuan an phiar thu chu alo hreta tin ti hlum tumin kulkong katina chuan a chhuna zanin an chang thina nimasela azirtir ten ani chu an hruaya zana kultuk vera bomin an thlak thlata Jerusalem khwa sola kal tin sola chu Jerusalem khwa thlen vele zirtir hote chu polatuma anni ero chuan an zain ani chu an hlawa zirtir ani veti an ringlova Barnaba ero chuan ani chu hruaya
tir ko te hna chuan a ron kalpuya kalkonga lalpa a hmuwa a biak ziate damaska khuwa iswa minga huai taka thuwa hril ziate po chu an hna a soita chudi chuan sola chu Jerusalem khuwa chuan an hna lut thin chuak thinin naumta lalpa mingin huai takin thu a hril thina tin Greek Juda te hna thu a soya aniala anni ero chuan ani chu ti hluman tuma tin nunaw te chuan chuan hriatin kaisari khuwa an hruai chuka tarsa khuwa an tir tadaya chudi chuan ko hran ho te chu Judai ram vela te Galilee ram vela te Samari ram vela te chuan an nget ta deuh dewa muang takin nanomta tin lalpa thi dekin tharau thianghlim thlamuanin an oma an lo pungta tela Luda le Jopa khuwa Peterakal tin Peteran khuwa vel afan pain Luda khuwa mi thianghlim omte hna azukal boka chura chuan mi pakhat a hming ainia azena wanga kumriat khuma murenga hmuwa tin Petera chuan a hna aini Isu Krista chuan ti damache thola iong phazial ro atia ti chuan a thota ngala tin Luda khuwa le Saron phaya omte zongjong chuan ainia chu an hmuwa lalpa lam an hoita hloma tin Jopa khuwa a hming Tabithi zirtir pakhata oma a Greek ming chu Dorki ania sajukla tinani chu meichia chuan thil ti thatle thil pek anga hlea tin chunglai chuan adam lova athita tin an bual faya pindan chungnunga anzala tin Luda khuwa chu Jopa khokiang ania wangin zirtir te ho chuan chuta chuan Petera a om ti an hria reirial lovin kan hna lo kalangche tia ngen chiam turin an hna mi pahnih an tira tin Petera chu athowa an hna kalveta tin a thlen vele pindan chungnunga chuan an hruaya meithai zongjong chu akianga dingin Dorki an hna a omlaya a kor siamte a puan siamte an tir chungin an traploma nimasela Petera chuan an zain a chuatir veka a thingthria a tongtai ta tin arwang lama hoya tabit thoro atia ti chuan a mita hanmenga Petera chu a hmu vele a thuta hlola tin Petera chuan akut apea akai thauta tin mi thianghlim te le meithai te chu kova damin na ko hmuwa tin chu Jopa khuwa zongjong chuan an hreta veka mitam takin lalpa chu an ringta tin Petera chu Jopa khuwa Simona savun siam tu ina ni tam tak achama bung somna Petera le Cornelia tin kaisari khuwa a hming Cornelia mi pakhat a oma Italy Pol anti chu mi Pola sipai za ho tu wania pathian ngai sak mi ania a chung te zongjong nen pathian an tri thina mi te hna thil tam tak a pe thina pathian hna po tong trai fowa chu mi chuan behliang mun hun lai vela mu mangangin fia takin pathian vantir ko pakhat a hna luta Corneli tin na muwa tin Cornelia chuan ani chu lo en renga a hlawa lalpa enge ni atia tin ani chuan a hna I tong trai na tele I thil pek thu te kha hriat reng turin pathian hma a thleng chhota tuna Jopa khuwa mi te tirla mi pakhat Simona Peteran tia chu an hruai tiro savun siam tu Simona hna a thleng ani a in chu tuifen riat kama a om atia tin van tir ko betu chu akal vele Cornelia chona chia hlote zinga mi pahni le arong bol fo te zinga pathian ngai saksi pai pakhat akowa tin thu zongjong chu an hna a hril zoin Jopa khuwa chuan a tirta tinatu ka chuan an kallaya khokiang an thlen donin Petera chu tong trai turin chofa khun lain in chunga alon chowa tin arila lo trama choi aduta nimasela eituran siam lai chuan englovin azelta tin vanin hongin englo bom puan lian tak ang akillia hlina leya wai thlain na muwa chumi chunga chuan fulia fa le ran nung le chungleng sawatin reng ten oma tin a hna oin Peter thoro talairo arontia nimasela Petera chuan lalpa nilove thiang lo le bolhlo engma reng ka ingai love atia tin o chona voi hina pathiani na ti thiang hlim to chu nangin thiang lo ti su atia chudi chuan hlir chuan voi chu tiang hlir chuan voi thum malawoma tin bom chu wana khai chhovin omle tangala
tin Petera chuan mumang anga a hmu chu angai na shelova amangan lain Cornelia mitir te chuan Simona in chu an lo zo chuak towa kongkhar bula an lo dinga an awa Simona Petera an tia chu chuta chuan a thlen le thlen lo an zota tin Petera chuan mumang ang thu chu angai to lain thlarawin a hnena ngaite mi pathumin an zonga che chudi chuan thola chukla engma ring hlel lovin an mani zuiro an ni chu ka tir an ni e athia chudi chuan Petera chu mi te hnena chuan a chuka an hnena inzon hi ka ni e enge in ron kal chan na tia tin an ni chuan van tir ko thiang lim pakhatin Cornelia sipai za ho tu mi fel tak pathian tri juda nam zong zong zinga mi ming tha hnena chuan I thu soi hriatna a hriat nan a ina nangma ko tur chein a hrilani an tia chudi chuan mi te chu a ko luta a ria tir ta tina tu ga chuan Petera chu thowa an hnena akala jopa khuwa mi unau tu te emo point an hnena an kalvea tin atuk lea kaisari khuwa chuan an luta tin Cornelia chuan alai chin te le a thian du berte ko khomin an ni chu alo ngak renga tin Petera chu alu don lai takin Cornelia chuan alo hmuaka akebula abokhupa pathian chi bai buk angin na buka nimasela Petera chuan ani chu kai thawa dingro keipo mishing kani yelom atia tin an hena thu soi chungin aluta mitam tak om khom chu awamhuwa tin an hnena judamin namdang pole an hnena kal athian lo zia nangnin in hria e nimasela tuma thiang lo le bolhlo ka titur ani lo ti pathianin mi hria tirani chuwangin miron ko vele khan nialovin kalokal ta ni hi tichuan ka zota cheu enge miron ko chanle athia tin Cornelia chuan nili anita tun hun nang thleng hian kaina beliang mun hun tongtraina ka tongtraya tin ngaite mi pakhat puan eng tak sinin kama alodinga Corneli I tongtraina kha hriatina omta mi hnena I thilpek te po kha pathianin a hrenga chuwangin jopa khuwa mi tirla Simona Petera an tia chu inena koro ani chu tuifin riat kama savun siam tu Simona ina athlengani atia chuwangin inena mi karon tir tangalani I local hi thae chudi chuan lalpan thuwa pe ka piang che turin tuna pathian mit muin kan zain heta kan omani hi atia Petera thu soi tin Petera chuan a soya pathianin mi du sakbi ka nei lo ti hi ti dik takin ka hriae nimasela namtin zinga tupo ama thia fel taka tia piang alom zong mi an ni thin ani chuan thlamwan na chanchin tha Isu Krista ka shilin Israel thate hnena thuwa thona Isu chu mi zong zong lalania Johanan na tlanga puithin baptisma zowa khan thu Galilee ram zong zonga thangchuak kha nangnin in shebokalom Nazareth Isu chungchang thu kha khatia pathianin ani chu tharau thiang hlim le thilti theina avur sia kha ani chuan mi chunga ti thale diabola ti du da zong zong tidamin afangvel thina anena pathiana omawangin juda terama le Jerusalem khuwa athil ti zong zong hretu te kan ni e ani chu thinglera khain anti hlumta pathianin ani chu nithum nia akai tholea fiatakin aentira amairo chu mi zong zong hnena anilo pathianin hretua arwat loka te hnena chawani keimani mithizinga ta athole nuwa anena eya bar te hnena hian ani chu mithi te le minung te chunga rorel tua pathian ruat chu ani ti mi hnena tlangau puile hria tir turin pathianin thu min pe ani thupo ama chu ringa piang aminga wangin swalte ngai na thiamin an omangti he nga chanchin hi zol nei zong zongin an hria tir thin kha atia gentle ten tharau thiang hlimandong tin Peteran chung thuwa soilai tak chuan thu hretu zong zong chunga chuan tharau thiang hlim malo thlengta tin certain housing-a ring tu te Petera ronzuya piang chuan tharau thiang hlim pek chu gentle te chunga po lei ani awangin mak an ti hlea tong hriat lotea thu soin pathian fakin an hresia tin Petera na bia hengmi te keimani anga tharau thiang hlim mu ve hi baptisma an chan lonan min tuiman an khap theiam ni athia tichuan Isu Krista minga baptisma chan tur thu apeya chungzowa chuan ni enge muza chama an nge na
bung som pakhat na Jerusalem ko shan ne na Peter thu thlen tin Judai ramatir ko le una te chuan gentle te point pathian thu an som ti an hreta ti chuan Peter chu Jerusalem khuwa thlen chho vele certain hoten an hena certain lote ina iluta an hena I eiveya antia an kala ni masela Peter chuan abula tangin indot zelin an hena ashilfia chopa khuwa tongtrain kauma tin englovin mizela mumang angin englobom puan lian tak ang akil lia hlina wana ta waithla kamuwa kakianga nge miron hnaya tin chu chu ka en renga ka ngai tua leyami fulia fate ramsa teran nungtele chungleng sawate kamuwa tin oin Peter thoro talla ero mitin ka shebuka nimasela kein lalpa nilove thiang lo le bolhlo engma reng kaka alut ngai lo katia nimasela vanata o chuan avoi hnina pathianin ti thiang lim to chu nangin thiang lo ti su tin mi changa chu tiang hlir chuan voi thum malawama tin engkim chu wana khai chowin na omle ta tin ngai teu mi pathum kaisari khuata ka hnena anrun tira ka omna kota chuan an loading reng towa tin tharawin tu ma thleibik lova an mani zui turin mitira hengunau paruk po hian mi zui veya mi ina chuan kan luta tin ani chuan kan hnena a ina vantir coding mu thule vantir ko chuan a hnena jopa khuwa mi tirla simona veteran tia chu han shwai tiro ani chuan thu a hrilang chea chu mi thu chuan nanglei chung te chu chandamin in omang ati zia po min hrila tin thu ka soitirin tharau thiang hlim kan chunga alo thlen tirlai ang bok khan an chunga alo thlengta tin lalpa thu Johanan tuin mi baptist thin kha amero chu nangni zong tharau thiang hlimin baptisma in la changang ati zia thekha kalo hre chuak le ta chu ri chuan lalpa Isu Christan rin vele pathianin thil thlon pek min pek angkha an hnena a pek ve a hnuin keite lul hi pathian hnial rual em kani atia chung thu chu an hriatin an ngoi ta chuti ani chuan pathianin gentle te po nungatan siam esim aphalta ani tak chu tin pathian an fakta antioke khuwa kaushan tin Stefana wanga anti duda dartekha foiniki ramte kubra thler karte antioke khuwa ti thlengin an kala juda te hna chau lo chuan tu hna ma thu chu an hril lo zela nimasela anjinga a then chu kubra thler karle kurini khuwa mi te an nia chung mi te chuan antioke khuwa chu an thlenin Greek te hna po thu an soya lalpa Isu chanchin thra chu an hril veta tin lalpa kutin an mani atran puya mitam takin an ringa lalpa lam chu an hoi ta hloma tin an chanchin thu chu Jerusalem khuwa kaushan omte benga chuan a lo luta chuti chuan Antioke khothleng chuan Barnaba chu an tir chuak ta tin ani chu wa thlenga pathian khongai zia chu a hmu chuan a lom hlea thahnem ngai taka lalpa vuan reng turin an zai na fuita Barnaba chu mi thatak ania tharau thiang hlim le rinna khatani tin mitam takin lalpa hnena antel be cha bel chata tin Barnaba chu sola zong turin tarsa khuwa akala tin na hmu chuan Antioke khuwa chuan a ron hruaya tin kum khat zet kaushan te in khomna chuan antel ve thina mitam tak an zirtir bok thina Antioke khuwa chuan ani zirtir te ho chu Christian anti masak berni tin chunglai chuan zol nei tu te emo Jerusalem khuwa tangin Antioke khuwa chuan an zukkala tin anjinga mi pakhat aming agaba chu adinga khovel zonga tram na satak atladon ti tharau shilin ashiatira chu tram chu Claudia lallain na lo thlengta ti chuan zirtir te ho chuan an thei tok thawin Judai rama una te hna chuan chhomdol na tur thon antuma chu anti tangeya Barnaba le sola kuta chuan upa te hna an thonta bungsom pani na ti duda na kalzel tin chuti lai vel chuan lal Herodan kaushan te zinga tu te emo ti duda tumin akut alekta tin Jacoba Johana unau chu khandain na satluma chuan juda te atilom ti ashiatin peterapo chu manatum le zela chungni te chu changdoi dim tel lo ni ani
tin aman nuwa chuan tanina akhunga sipai poli pali theu zelin aven chhok tira kalhlen ku zawa mi zongjong hnena hruai chho atuma chuwangin petera chu tanina chuan awm tiria nimasela kaushan hovin amatan thanem ngai takin pathian hnena an tongtrai sak thina lungin atangin petera chuak tin heroda chuan a hruai chho donin chumi zan taka chuan petera chu sipai pahnih in kara khaidiat pahnih bunin amuhila aveng tu te po kongkhar bula an oma tanin chu an venga tin ngai te lalpa vantir ko pakhat akianga alodinga ripa chuan eng emo alo enga tin ripa chuan emo alo enga tin petera naka abeng hara thothwairo athia tina khaidiat te chu akutata atlata tin vantir ko chuan hnena puan vengla I phekhok bunro athia tinani chuan chu tiangin atia tin vantir ko chuan hnena I puan ba thala mizuiro atia tin petera chu achuaka azuita vantir ko che zia chu atak aniti ashelova mumanga ahmu emo atizoka tin veng tu tontirle adot tu anpel hnu chuan pon chuana tur thir kongkhar chu an vathlenga chu an tan a in hong chopta tin an chuaka kotthler pakhat an pela tin vantir ko chuan kalsan tangala tin petera chuan a harvele lalpana vantir ko atir chuaka heroda kutamile juda mi te beiseina zongjong ata mi chandam ti tuna dik takin kasheta atia tin nain ngai tua zoin johana marka anti chu menu mari ina chuan avakala chuda chuan tongtrain mitam tak an lowom khoma tin sumhmun kongkhar akik vele ahming rodi nula pakhat chang turin avakala tin petera o ashiat vele aloma wangin kongchu honglovin natlan lu le tazoka kongkar bula petera ading ti avashila nimasela anni chuan hnena hiata ani hi anlotia ani ero chu ti takzet ani tin atang trala tin anni chuan avantir ko ani chu antia nimasela petera chuan akik renga tin an han hon chuan ama chuan hmuwa makan ti hlea chude chuan ani chuan an ngoina turin kutin na zapa pathianin tanena ta ama hruai chhuwa zia te chu hrilta tin heng tu hi jacob le unaute vashil ro atia tin a chuaka mundanga akalta tin nia chhuwa vele sipai hode chu petera kha khoya nge ya tak tin buaina menin an buai talova tin heroda chuan azonga amusilova aveng tu te chu a chhuwa chala ti hlum turin thuwa peta tin heroda chu judai ramata kaisari khuwa azukala chuda chuan om tarenga heroda thi thu tin turale sidon khuwa mi te chunga chuan alungni lo ema tin anni chuan blasta lal khumveng tu chu thiana an siama tu khat vuain anhena an lokala an kholamin lal kholama pur chothin ania wangin rem an ngena tin ani tiamnin heroda chu lal puana sina lal thutpha athuwa an hnena thuwa soya tin mi zongjong chuan pathian o ani hi mishing o ani love antia an au thina tin ani chuan pathian hnena choi moina chu apek lawa wangin lalpa vantir kovin choble chilin amana rul hutin aia athita pathian thu ero chu adara apung ta zela tin barnaba le sola chuan rong chu an bol zo in jerusalem khuata chu an kir leta johana marka antia chu an hnena an hruaya bungsom pathumna barnaba le sola zin tura tirani tin anteuke khuwa kaushan howam te zinga chuan thushil tu te le zirtir tu te an oma chungchu barnaba te sumiana nigeria antite kurini khuwa mi lukia te lal heroda unau tur manaina te sola te anni tin lalpa rungan bola chon ngeilain tharau thiang limin barnaba le sola hi anmani karwa chan titurin miti shan sakro athia chude chuan chon ngeya an tongtrai zo chuan an chunga kut an ngata an kaltir ta kupra thler kar an thleng chude chuan tharau thiang lim tir chhuain an kala selukai khuwa an chuka chuda tangin kupra thler kara lungin an kala tin salamis khuwa an omlain
juda in khom na ina te pathian thu an shil thina Johana pokha an rong bol turin an hruai ve a tin thliar kar chu Paphos khothlengin an phangchuaka doi thiam zol neider judami pakhat an hmuwa a hming chu Barisua ania chumi chu lalayo tu Sergia Pola mifing tak nena omania chu lalayo tu chuan Barnaba le Sola chu akova pathian thu hriat atuma nimasela eluma Barisua mingdang a omzia chu doi thiam ani a chuan lalayo tu churin lo tir tumin anni chu alo do dala chudi chuan Sola Pola an ti bok chu tharau thiang limin nakhata ani chuwa en renga nang mi bum le huat thalak tin renga khatpa nang dia bola fapa nang fel tin reng mak pa malmak pa lalpa kong fel takte hi ti chhia ti bang lowang mo sharo tuna lalpa kut ichunga atla ani hi imit alo delanga khoeng imuri lowang athia ti chuan chhum le thimin ama chuwa bo tangala kuta kai tu turzongin awak ta tin lalai o tu chuan chu thil ti chu hmuwa lalpa zirtir thu chu mak ati hle a aring ta Pisidia Rama Antioche khuwa an thleng tin Pola chu hoten en chuan Paphos khuwa tang chuan longin an kala Pamphylia Rama Perga khuwa an thlenga tin Johana Khan anni chu kalsana Jerusalem khuwa akir le ta nimasela anni chu Perga khuwa ta an kalzela Pisidia Rama Antioche khuwa an thlenga tin cholnia in khom na ina an luta an thuwa tin dan le khabu le zol nei te le khabu chiar zo in khom na in ho tu ten an hena mi an tira unaw te u mi te fuina thu engemo in nei chuan soiro u hantia tin Pola chu adinga kutin na zapa Israel mi te le pathian tri tu te u ngai te u heng Israel chi te pathian hian min thla tu te athlanga ai gupta rama an thang lai khan a choi moya chungnung kutin chuda tang chuan a hruai chuak ta tin kumsom li lai thalera khan an thil ti te chu a en thei renga tin kanan rama namsari ati tlom nu khan an ram chu lua turin a pesela kumzali le somnga chung zong khan chung nuwa chuan rorel tu te a pet thina zol nei Samuel a thleng khan tin chu mi nuwa chuan lal andila ti chuan pathian in Sola Kisafa Benjamin chi ami kha an nena apea kumsom ni chunga tan tinani chu ason bo nu khan an lalatan Davida asiamta pathian in chu mi thu chu hriatirin Davida Jesiah fa kathin lungang pumi ka charta ani chuan kadu zongang apiang atiyang athia chu mi thlate zinga chuan pathian in thutia mangzelin Israel ho nena chandam tu iswa aron thlena a local main Johanan simna baptisma thu Israel mi zongzong nena a lo hrilte te a tin Johana na rong bolna azo don lai khan nangnin tuwa nge miruat ani chu kanilove nimasela ngai teu kanhuwa mi tu emo a local don ani ke hi zong akepha phekhok pheltlak po kanilove atia unaw teu Abraham thla fa teu injinga pathian tri zongzong teu ke mani ho nena hian heng chandam na thu hi min ron thon chuak ani hi Jerusalem khuwa omten an ho tu te nen ani chuan hriat lowa wangle zol nei te thu cholni apianga chiar thin kha an hriat hek lowa wangin ani chu thiam lo chantirin chu mi thu chu an hlenta a thina khop meu achunga engma an hmulo poin pilata hnena ti hlum an ngena tin a thu zol nei ten an ziak lok zongzong kha a hlen zoin thinga ta chu an la thlana an zalta nimasela pathian in mithizinga ta kai thole ta tin Galilee ramata Jerusalem khuwa amarwala chove te hnena chuan ni tam tak chung a in la thina chung mi te chu tuna hian mi hnena athu hre tu te an nie keini point thla tu te hnena thutiam kha a chanchin lom om kan ron hril cheu hi khatia pathian in iswa kai tho a khan kan fa te hnena hian chung chu a hlenani sam panina ka fapa ini e voina hian ka hringa che ti chek ang bok khan troina hmuna kal le lo turin pathian in ani chu mithi zinga ta akai tho tur zia thu chu heti hian a soi Davida hnena khongaina ka tiam tlat te kha nangma ka pe ang che tin chu wangin ladanga imi thiang hlima chu
troiral iphal lawang atiboka davida zong pathian ro rel sakangin adam rual puite rong abol zowa khan amuhila atha tu te nena anzala atoiral to alom pathian kai tho ero khachu atoiral lo kha chudi chuan unaw teu shero ama wang chuan sual ngai na thiam na thu in nena shil ani hi tupo aringa piang engkima ama thiam chantirin anom chunga chuan mosia danin thiam chantirin inom theilove chuwangin film khur ro chuti lo chuan zol nei te le khabua an soikha in chunga lo thleng da ange musitu teu en ro mak tiula boral ro in dam chung hian thil kong khat kati hi chu thil chu min shil cheu ma sela in oi top lowang ti kha atia tin an chuain cholni le chung thu chu soile turin an ngena tin in khom ho te chu an trin vele juda tele an sapun pathian ngai sakzinga mitam takin pola le barnaba chu an zui sela an ni chuan an lo bia pathian khongai na chuan om reng turin an fuya tin cholni le chuan akhua thoin pathian thu ngai thaturin an ronin khoma nima sela juda ten mi puite chu an hmu vele an it sik maya pola tu soi chu an hnial kal an sot le tin pola le barnaba chuan huai takin an soi chuaka pathian thu hi nangmani hena soima sak tur reng ani nima sela in nar kira chatuana nungtlak lawa in ruat ta ka nuin shero gentle tel lam kan hoi ta veang chutiang chuan lalpan thu min pe ani gentle te tieng tua karwata che kolkil thlenga chandam tua iom theina turin ti zia kangkha na tia tin gentle te chuan chung thu chuan hriatin an loma pathian chuan choi moya tin chatuana nung tura ruata piang chuan an ringta tin lalpa thu chu miram khuwa vela chuan adar ta nima sela juda te chuan mei chezaom pathian ngai sakte khuwa upaho te chu an fuya pola le barnaba chuan an ti du da tira an ramata an hu chuakta tin an ni chuan an chunga an ke pha vaivut an thingthla ikonian khuwa an thlenga tin zirtir ho te chu lomna le tharau thiang limin an khatloma bungsom palina ikonian khuwa tin ikonian khuwa chuan juda te in khom na ina an lut duna thuan soi thina chude chuan juda le greek tam takpo in an ring ta hiala nima sela ring du lo juda ten gentle te an fui pora unaw te chu an huat tira chuwangin lalpa huai taka thu soin chuta chuan reife an oma ani chuan chin chiana le thil makte an kuta ti tirin akhongai thu a hriat tir thina nima sela khuwa mi puite chu an in khingta a thenin juda te chu an trana a thenin tirko te chu an trana tin gentle te juda te an ho tu te nen chuan tirko te chu za thlak taka siam le lunga den tuma an beidon lain an ni chuan an lo hria lukaoni ram veka chuan lustra le derbe khuwa tele avel ramate an tlan bowa chunga chuan chanchin thra an hril zela lustra le derbe khuwa tin lustra khuwa chuan kezeng tuemo athu thina apian tirata ke bai reng ania ke in akal ngai lawa chumi chuan pola thu soi angai thla tin pola chuan ani chu a en renga damna turin rinna anei ti a hria oring takin ike in dingil ro athia tinani chu azuang thowa ke in akalta tin mi puiten pola thil ti chuan hmu vele lukauni tongin ring takin pathian te chu mihring angin kan hnena an lo chukta ni hi antia tin barnaba chu jupiter antia pola chu thu soitu zok ania wangin mercuria antia tin jupiter abiak in dai pona omchu apui thiamin sebong pa tele pangpa thri hruite kongkhar kianga te anron la mi puite nen chuan biak nan tal an tumta nima sela tirko barnaba le pola chuan chu an hriat vele an puan an pothlera mi puizinga chuan an zuang luta an awa puteu heng thil hi enga nge inti keini po in nungchang ang pu mishing kan ni hi heng thil loi lo te hi in hoisana vante leite tuifin riate achunga om zongzong nena siam tu pathian nung nena chuan in lo pakai na turin chanchin thra kan ron thlen cheuani hi chu pathian chuan man lain namtin mani kong theuzo aphal thina nima sela ama hriat tirna omlovin a in siam lo chutin thil la ti tha thina
vana ta ruate le kum that kum te pe chewa in ril ru eitur le lom nain ati kha thin cheu kha antia tin chung thu chuan mi puite an mani biak nana ran an tal tur chu an khap zo ta sham shama nima sela antioke le iconian khwa juda tu te mo chu ta chuan an lo kala mi puite chu an thlem thluta ti chuan pola chu lungin nan denga thia an rina wangin khwa ta chu an nuk chuak ta nima sela zirtir ho te chu avela an din lain alo thowa khwa chuan a lut le ta tina tu ka chuan barnaba nen derbe khwa an kalta suryaram antioke khwa an kirle tin chumi khwa te hena chuan chanchin thran shila zirtir tam tak an siam hnuin lustra khwa te iconian khwa te antioke khwa te an kirle zela sheom tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani tin zirtir ho te ril ru an tingeta rinna chuan omreng turin an fui zela tin kaushan pol tina chuan upa